ni aliama sipai te chu damdo in lama ron le tin Dr. Sumyo ni chuan chanchin thara omem ti chu alo zo thwaya sipai ho tu pa bok chuan mu chua an nei thu soin Dr. Sumyo ni chuan Jeff ne na chuan Liu Jeng ko turin a shil ngal thwaya reipo aral ma in Liu Jeng le a chan te pahni chu ron langin Dr. Ning chung changa thu thar a om le om lo chu an ron zo thwaya sipai pa chuan sarkar thu pe ka rang taka bablu in andap thu soin ma se an va thlen meu chuan an lo chwa san vek to thu le ruang pahni an mu thu chu alo soya an kanawanga an mani an sha theilo thu nen Liu Jeng chu a ngil dupa tania chuan lo dum vatin Dr. Ning ruang ani emni ti in zot le Dr. Sumyo ni chuan sipai pa lo shil to chu shil ve chongin Dr. Ning ani ti fian na om lo thu le ma se a pian hmang vela chuan anin an hle thu a soya Liu Jeng tan chuan don son nuam tak ani lo chiang kher maya ma se be sei nei tak chungin alpha dam theinan chuan an that ngot theilo ti in ala soi shama sipai bok chuan no pang chu engi mowanga aboral palani chuan an thei thu chu alo soi ve a Dr. Ai Fei thung chuan engwangin nge an hal kher ti in alo zot ve thunga an ti chin dan reng ani thu in an lo chang tania chuan Liu Jeng hnem tum tak chuan Dr. Ning ani ti fian na ala om lo thu chu soin a hnem mol mol boka Dr. Sumyo ni po chuan China lama an DNA test tura an thon thu le ni nuwa result chwa tur thu shilin enge mopal alo ni chuan aril ru chu loin ba sailok turin Liu Jeng chu acha bok beya lama po Dr. Chengan Dr. Ning chung changa sha chuan aril ru a ha ve hle a DNA result mo chu an ngai changlom Dr. Ning chu abula ron kalin mania oma in ngai twangut ngut chu a hlok lo thu soin apa in an kianga meeting na atel tura adu thu chu a shila Dr. Cheng po chuan ril ru ha mel tak hian thu thara om chuan shilwa tura cha in meeting tur chuan akal zui ngal ho lavalu chuan thu nei tu sang ho chuan an lo thut hwal chapa vice president ding chuan thu tura lo shilin dam lo pakhat ruining hospital lama chang boka ron son du an nei thu shilin neijing ang e ma serious ani lo thu le a om dan tlang pui chu an shil zuya Dr. Cheng chuan a she mel to viawa an ngai dan te zot le tin vice president ding chuan ama a lo nyal reng thin tu Dr. Shikha angai dana zota chatak hian an thutluk na apiang apom thu chu alo shil ve mai boka Dr. Cheng chuan a thopui tinin an lo soi khom tur thu soin a sha tir le mai don thu chu a soi no chuan a chwa san zuya Dr. Cheng te ho po chukhomin andam lo shen su chung chang chu an soi ho dona Dr. Ding po ron tel ve in Dr. Ning chung chang thu thara omem ti an lo zo thwaya ma se result ala chwa lo thu bok lo soin engma thu thar ala om lo thu chu asoya shen su chung chang chu soi hoin Dr. Bai chuan neijing ang em ma chia kha chu ni lo ma se rei tak chung an po khotlai to awanga a chuap lam angong na sa thei to thu te soin chumi ba ka har sa de tam tak thleng thei te asoya risk lak le top mai chu a do to law Dr. U po chuan Dr. Bai chu ron thlopin neijing kha an drama number 1 ani a shen su chu number 2 ani thu le a chunga engemo athleng pal le ani chuan media lamin andem le na sadan turte mi puilam nen chumi thlentir to lo chu adu a midang po chuan lo thlo ve in shen su en kol lo chu an du tlang ani Dr. Chengero in doi zep thak ati a ma se a hlau thong ve to thau boxi chu thutluk na siam thiam harati hle engma soi zui lawin meeting chu ati top ri tangot zana midang ho nu po chuan Dr. Cheng chuan report sang chu ala en kwala Dr. Ding chu ron kalin coffee ron pe a ruining dam do in lam chu ama na ko sak do nem ni ti in ron so ta top Dr. Chengero in why sen takin ama ti turani thu chu alo soya aril ru ero a shom mel em wang chuan Dr. Ding chuan kantum le chin do nem ni ti in asom ta thlota Dr. Cheng chuan thil fel lo om palin
damdo in tan siat na thlen chu adu to lo thu alo soi thung anin biak mol mol lai chuan len line chu ron ri in doctor ninga chungchang ani ringin rang takin ava pan nga la ma se ne jing pa zo kha lo ni doctor ding shat ve thei tur chuan loudspeaker in ada ta nga la Mr. Ni chuan afa pa wanga lom thu ala soi lo thu te soin lom thu chu aron shila doctor cheng chuan ngil nei ati viau Mr. Ni bok chuan shan shu na chungchang chu soin anu le pa te bula beya lama in enkol tura shil tu ani thu te ashila doctor cheng chuan mak ti tak hian a chana lo zota afa pa boral to na a enkol tura ati chu amak ve bok reng ani Mr. Ni chuan afa pa le shan shu te tor chu ain ang hle ti in afa pa laka experience nei om chun ani a shan shu laka mang chang ka ya chan chuak turin aron shila doctor cheng po har chuak ve hokin ati tur thu chu a shil ve ta ngal anda zoi ta mai bok doctor ding chuan lom takalo kwa ngalin akia nga a om ve zel tur thu chu a shil zoi bok da lama po liu jeng le damdo ina thok chen khatte chu pangpar le bati nen doctor ning alo ki le thainan chuan an chong cha ya rewak lawa liu jeng phone churun ri in rang takin chang turin akal son tangal doctor ding lo ni in ani chuan phur tak hian doctor ning DNA nen ain mil lo thu so in doctor ning ani lo thu chu aron shila liu jeng po alom kher mai mi tuiting pamalom thu soin midang hau chu a shil kwal zui ta nga la doctor ning aladam ti an sha ta ka chuan an lo aw ve dur mai doctor ning chu lei basement an siama chuan ompuin room pakhata chuan alpha chu en kolin a ompui renga bablu le anaw te ron kalin doctor ning hne na chuan ni thum lai aliam nuwa po afa pa chu engwanga la harlo nge ani ti aron zot doctor ning chuan damdo in lam en kol na amamo thu in alo chang ve thunga bablu chuan lung oi lo tak hian afa pa aborel ni chuan a thi ve ngal tur thu le adamani chuan loman apek thung tur thu shilin avau zuya doctor ningero in afa panun na chu keima ni lo nangma kuta ain ngat alo ti ve thung alpha ruma po chuan lo lu ji lo tura shilin an taksa bacteria omte chu no pangtan chuan a hlo om thei thu a shila bablu le anaw te po chu she mel takin an kal sun ve mai bok ni som lai liam nuwa po doctor ninga chanchin engma sha tur ala om lo chu liu jenga mang ang ma doctor sumyo ni ne na chuan sipai hawin thuthar an na yem ti chu azo chamchi chen ma se chhan na ngai bak a mu thei chuang lo chanchin sha tur ala om lo thu le an la zon ve mek zel thu le no pang ala dam chung chuan doctor ning chu adam tur thu soin liu jeng chu ne matuma doctor ning telama po alpha chu lo har to in doctor ning nen chuan an ti dun rewa doctor ningan apa hne na a har to thu shila to me ro chuan alo dangwat doctor ning chuan abula chutle pa chuan apa chu a hlawem ni ti in zota a chang lo ma se apa chuan a hmangai hle thu chu a shil ta thaw alpha chuan spiderman chanchin a sha empty in alo zot le a asha thuwa lo chan chuan a chanchin shil tura somin doctor ning po chuan hlim tak chuan a shil zui ta nga la alpha chu ningjang anga achana theitop chwa saka du tlata infiam puin an hlim dun hle bablu le anaw te ron kalpo chuan room chung an lo ma chuan ron mu in afa pa hlim taka infiam vela mu chuan alom ve hle a vapo du lawin anaw pakhat ne na chuan doctor ninga chu a mu du thu soi tura shilin alet le tangal anaw te zinga mi po chuan doctor ning chu va shil ngalin doctor ning po chu mang chang lawa thau chuakin alpha chu chol hadam tura shilin mu to tur chuan a shila a chwa san tabok bablu chuan annom na twala chuan lo ngakin afa pachan chin chu alo zota doctor ning chuan tuna ri chuan a tha thu le ma se inzai ringot kha adam hlen na tur ni lo thu soin radiochemical therapy lakte alangai don thu le damdo in lama enkol tir turin adu a bablu ero in
sipai hawin an lo man don ti soin adu lawa afapa ero chu chan him ti ratum hle thunga chuti la chwa motor pakhat hian an polami thin tan san chu ron phurin an ron hnuk chhuak hom homa petrol a lei zuin halan tum tamai doctor ning chuan rang takin alo dangvat doctor ni thule ahma a mi thi tir chu a theilo thu alo soya tan san an ti pa po chuan khongai lo dil ve chok chokin a farnu an man sakwanga an nom na basement chu shil mai ani thu te a soya doctor ning po chuan a chhong kwa wanga ni thu soin alpha pon ama anganun rong pa chu adu do nemni ti in thin rim takin alo zot ve bok bablu chuan pachak lo tak ai chuan panun rong tak chu a tha zok thu soin an ram chu a tha le zwal theina na ti ani thu a soya doctor ningi ro in dal ram that lo chan chu ama wanga ni thu alo soi ve thung tasan an ti pa in khongai lo dil ve lom lai chuan laina na nei lo tak hian bablu chuan alo kap let to pa doctor ning chu a thin rim kher mai rang taka nain a en zuya bablu chu han me le in ani la chuan a thil ti mana mu thu chu alo soi mak doctor ning chuan a chan him thei ani chuan a kaltir turani ti in a shil ve thunga bablu chuan chang to lawin a kalsana midang chu pui tura kawin en kol na room an nei lama chuan a lu pui ngal doctor cheng te po shen su an zai hun alo thlenga reporter le shen su ngai sang tu tam takin damdoi in kota an lo ngak le a chung zinga chuan Mr. Ni po telin doctor cheng te chuan an chan him ngei theinan alo au phur ve a in zayan chana an ti swal na nga ya ti swal lo turin a film khur ta hle doctor ding chu abula omin an pani chuan film khur le uluk takin an na chu an thok tamial mial da lama doctor ning chuan tan san chu chan tumin alo boy ve boka ma se a serious an lo bok nen report ra lawin a zo mai bablu chuwa mule in a thutia madinga tan san chu chwa turin ti a engwanga chan him nge ani ti alo zo thung doctor ani thu in alo changa engwanga doctor chu ni nge ani ti azot le adu thu samani thu alo chang le in bablu po chuan adu thu sam chu anram ven him chu ani thu chu alo soi ve a doctor ninge ro chuan indona awangin an hmangai na zong an lo thu shilin poi soi lo tam takin an tor to thu te a soi boka bablu ero in mi puin an lo thu soin alo in ti thei ve hial zoka ani na a chuan a chiang hle bok a chum khatnan doctor ning kyanga chuan ala nui hok zui doctor cheng te lampo damdo in twala reporter le shen su ngai sang tu te ma a chuan doctor ning nen chuan ron chhuakin chanchin an lo zot wata doctor cheng chuan in zai chu a hlotlin thu in alo chang thei ta mi puyan outdoor dura lom thu an lo soi nga lang hlom bok Mr. Ni po ron pen chhuakin doctor cheng chu a ron kwa tangoi ngoya lom thu chu a shel bok doctor cheng po chuan lo kwa le tin an hlim dun tak zet midang te chuan lom thu soinan pang party an ron pe thiara doctor ding po a hlim hle bok doctor ning te omna lama po tasan chu ron kwa chhuakin doctor ning le bablu te chu chaw tak chung chuan lom thu chu a ron shil shama doctor ning chuan in en ko chatura lo shilin bablu ero in a mule du to lo thu chu alo soi thung tasan te kalyam nu chuan doctor ning chuan ama po chu akal via hun to thu soin alpha point ama mo to lo thu asoya bablu ero chuan aman ama mo thu lo soin doctor ning chuan atan a thongai lo tur thu lo soin chu a thu vona ni thu chu asoi zui bok bablu chuan abula pistol chu lakangin thu von nge thi ti in doctor ning chu pistolatinin alo zot ve tamak dal damdo in lama po liu jeng te chuan doctor ning chung cha ngai venin doctor Simeon ni chu an hmu a ma se news sha tur ero chu ala om thei meu lawa thalai ani to dona chuti chunga engma sha tur la om lo chu an ngai to em a
sumyo ni eroin bablu chuan amamo miawa wangin alaka engma athlentir lo tur thu chu alo soya Jeff po chuan Liu Cheng chu ha dam tora shilin Dr. Ning chu mi thatakanya atwar chuak em ang ti in alo thamwan ve bok Dr. Ning po alpha nen in kom le in Spider-Man na lema zia chu en puin a thau reuh hle a Spider-Man i mutu empty ya zo chuan a muto thu lo changin ama angni adu thu chu alo soi bok Dr. Ning chuan hlim tak hian alpha bula chuan a omna lama akir to don thu chu a shila alpha chuan ui mel tak hian a chana lo zot vat Dr. Ning chuan a chung te le a chan ten an ngai ve to thu chu alo shil ve maya alpha po chuan a hre thiam ve reuh hle chuta alem zak chu Dr. Ning a pe a ama ani thu shilin Dr. Ning chuan wang tak hian nui hokhokin ava thau ve ti in a fiam zuya an hlim dun viau Reivak lawa chuan chhuah sanin bablu le anau te nen chuan motora an chuang tak nga la thui tok fang an tlan nu chuan ram ol zau re ang reng tak mun hi an thlenga motora chang chuan chokin bablu chuan chulai mun thleng chau an thla thei thu le heta changa ke a mel nga vel chau ahla adam do in chu om to thu a shil zui bok zo na zot la in bablu chuan engwanga afa pa chu chan him nge ani ti in Dr. Ning chuan midang ta chan pui du na anei chuan chu a thin lung thil tumani wangin ti in chu nun omzia ani thu chu a shila Chinese mi pakhatin a soi chin ire theilai chuan nangma in chan pui la ilo ho sakhuna ero khovel chan puyang che ati te chu shilin ama ta na ni thu chu a shil suya alpha na napo ala dam hlen don lo thu le radio chemical therapy langei turin a shil bok bablu po chuan lom thu lo shilin Liu Cheng ne na po lo soi sak turin a cha a me che mu to a zonga hwai sen ber ani thu chu a shil bok Dr. Ning chu tiang hola than phunga akal nu chuan dal Chinese hospital ko ta thleng ta hlol mai Jeff le a chan pa chuan lo mu thwain lom taka au chulin an vakwa a midang chu anin au khom zui ngal mol bok Liu Cheng po warta omlai chuan tanya chu man mo taka lo lutin Dr. Ning ron kir to thu a shila Liu Cheng ham hai lek chu shil non le in har chuak thutin atlan chuak zui ta ngal damdo in twala zu thlen chuan midang nen hlim taka alo kir chu in kwa in kutan lo beng dar hloma la taka chang chuan thirin Dr. Ning po chuan ron mu ve in mi tuitling pama alama tlan phein anin kwa zui ta vong zana chuan Dr. Ning alo kir lom chuan anzai huta a chen an lambok an hlima Liu Cheng po abo rak hi pasang tabuk nen alam ve dar renga Dr. Ning nen chuan akal na lam te soin an wang tel pa bok nen an nui le hak chen anu dewa chuan in chunga kal loka ngai thu soin akal son zuya Liu Cheng po midang kyanga chuan lamin a hlim hle Reivak lawa Dr. Ning po ron letin akuta enge mohi akenga midang omna pya dewa chang chuan Liu Cheng chu hui phein abula thlen chuan athil ken chu lo mu vatin chi lo ni Liu Cheng chuan kan ring chin ti in kumruk liam ta a leiti le chu nupum me chedang ne na an lei dun thu te thleng chuan a soya Dr. Ning chunui sukin sumyo ni hi chu tanya angche ani thu soin engma an zep theilo thu chu a soi zuya chi chu Liu Cheng ortir zuin chi nge moi keima ti te chuan alo zot fiam bok anu dewa chuan khang kumruk liam ta an khoral mai awanga a hwa thu a shil ta boka engwanga in chena soilaya danglo khange ani ti azot bok Dr. Ning chuan alano panthu le kaltir kha adu bik lo ti soin ma se hlo thon na nei thu chu a soya chu abula a hlim zo lo pal mai ani thu chu a soi bok Liu Cheng chuan kya ngai om phut chuan ka hlim lo ti ve zatin hlim tak chuan anin kwale ta vong
atu ka chuan doctor ning chu liujeng duty na room ah chuan ron kalin midang sha lo tur chuan surgery anei laia bablu an lo kol thu le liujeng chuan engwanga lo kol nge ti azot thwaya alpha anatna achhuak le ani arin thu soin kol bek chu a thailo thu soin pon lam chu a ko mu suya sarkar sipai hawin an lo vil reng to chu ni in liujeng in engtin ngi atiang tia zo chuan bablu a chan pui don lo thu le ma se sarkar lama po ai nam hnoi don lo thu chu a shela ko la in bia ka theilawa email a in shil mai tur anin cha thu te ama liujeng email id zo ka pek thu te soin check turin a shil suya liujeng po chuan en vatin email chu alo om nge ya an bulakal tura an du thu le map an lo thon chu ani doctor ning chuan en pui sokin delete turin a shil suya liujeng chu a ham hai viau ama doctor ning chuan a delete sui tadai an mani lo hek tu sarkar sipai hau po chuan lo mu ve thwain ma se an delete mana wangin lakir tum viang ma se an theilo an hau tu pa chu a thin rim hle bok damdo ina chuan ron kalin ward lama doctor ninga omlai chuan ron lu chilin sarkar sipai an ni thu le an leader abu ani thu chu soin bablu omna chu a ron zot ngal mia doctor ning chu shil hai mel lek lek hian alo om dera sipai pala chuan angei mel hle an computer te pu an hek thu soin ma se an lo delete mana wanga an mu lo thu soin bablu omna a soilo ani chuan an man tur thu chu a shil ta mia doctor ai fei te poron lot ve in man turin dikna an nei lo thu chu alo soi ve boka abu ero chuan hei hi dala ni lo ti in sarkar sipai an ni a an man thei thu chu alo soi le sham doctor ai fei bok chuan dal po ni ma se Chinese citizen an ni miaw awangin phalna emo fin fiana tel lo chuan an man thei lo ti in alo hnial ve zela abu chu a thin rim to kher mai chuti lai chuan an lieutenant colonel chu ron langin thiam tak chuan a ron khap dai hloma chuta doctor ning lam hoi chuan an commanderin luna anei thu soin chumi pa a coffee in puya du thu chu a shela nial chi ani talaw doctor ning chuan liujeng ku chu wan wangin sipai ho chu azuya liujeng chuan Chinese embassy lama kalwata ngai thu soin jefa kau suya man mo takin an chuak zui ve ta ngal bok lieutenant colonel chuan a room a zok chuan shwain coffee chu abu chuan a ron thlita ma se coffee in ngai lo thu in lo changa lung oilo mel takin ala zui ve le ta bok sipai hau tu pa bok chuan bablu omna chu azot le a doctor ning chuan lo shilta se engtin ngi anti angti in azot let o samzat hian an tha tur thu alo soya doctor ning chuan mel de urun runin ti chuan engtin zel ti in azo bel le a chan mai ngai na an shelo pakhat that ula adangan lo piang le thawang alo ti le maka lieutenant colonel chuan bablu chu an mel malian berani thu chu alo shil ve thunga doctor ning le colonel anin biak zo chuan la chhuatir phal lawin room pakhata an la da a liujeng po ron shwai thlengin doctor ning omna room lama an shwai ma sa zet boka liujeng chuan ngai to tak hian kutan thak em ti te zo tin amang ang hle a doctor ning chuan lo kham vatin engtin ma anti lo thu alo shile Chinese embassy lam abyak po to thu le dal army ho nen chuan anin byak wat tur thu a shila alpha chungchang chu soi chwa lo lo adu thu chu a soi tel bok doctor ning chuan lo kham vatin pon lama anom reng bok nen an thu soi chu an lo sha ta hlawa ringwak lo chuan embassy lam nen anin byak thei chuan an chwa va thei thu a shil bok pon lama chuan silai kap thom aron ri chuk chuka liujeng chu aphili man nangin doctor ning chuan silai ka zir hawan ni thu chu alo shila rewak lawa an kongka po ron kikin liujeng kala hun ta der colonel nen in beturan ni a doctor ning chuan angai to hle a aku chu hum sakwang wangin liujeng chuan a chatur thu in alo thamwan vat bok achwa nu chuan colonel room lama chuan an shwai le tangeya an colonel room an thlen chuan zang khaiwa hian alo chhona
Liu Zhengero a phone hum lai chu met zau zawin a ke kor hnung lama a da a kolnel nen chuan anin bezom bablu omna hmuna hruai turin sipai pa chuan a do a Liu Zhengero in a sha lo tho in a lo changa an oi sak lem lo Army Special Force te akianga anom zel don thu le a him tur tho in a tiam zuya Liu Zheng chuan a omna a sha lo tho chaw lo soye chuta sipai pa chuan email kha ama account na run thlenga ni a ama pon a mu ve ngei don thu le doctor ninga tan shwai mai turin a shila vauna oka nimya si lo hian doctor ning omna hmun chu silai ka zir mek te omna bul lok ani a silai ka an la thiam lo em bok nen silai mukal swal palin a khoi pal hlau thei thu te chu soin a chan pui ani chuan a himang ti in a tiam zui bok atuk lama chuan Liu Zheng chuan jeff a puina in media lam nen anin mu thei ta a reporter local te chuan alpha chan chin chu an zo zui Liu Zheng chuan alpha chu ala dam lo thu le surgery chu nei hlotling ma se en kol na dang kalpui ala ngai thu soin ma se sarkar le bablu anin dawa wanga ti thei an nei lo thu soin alpha thi tir mai chu a du lo thu a soi zuya Jeff chuan alpha thalak chu lo tilangin an khongai mel ve hlom hle bok news a chuan an chwa zuya kolnel pon lo mu ve in Liu Zheng an lo ngai tha lutuk chu a thina ur hle bok aburon lutin ni rei lo te nuwa khovel media shanga alpha chungchang an puan zar tur tho churon soin ti thei engma an nei to lo thu te mi ten no panglaka khongai na an nga zali tuna chwa mi puite nen po anin daudal chan thu te soin mase bablu chuan in ka haya top to thu apuan thu soin anni po chuan an lo pom thu a soibok kongkarun kikin Dr. Ruanin a mudu thu sipai chuan a ron soya Liu Zheng a ron lang zui bok Liu Zheng chuan pa ngai tak hian a pasal shwai tur a kal thu a soya kolnel chuan an la chwa thei lo thu lo soin Liu Zheng chu melin sipai thuruk a puana wanga an man thei thu soin alung oi lo hle a Liu Zhengero in thu dik chawa soi thu lo soi ve thungin alpha chuan en kol na dona ngai thu chau lo soi ve in midang ril ru shwai pen saktum na ani lo thu soin alpha chan hima no pangte a chan him chuan aram a chan him ani ti in a shil zuya chuti lai chuan a len line chu ron ri in an how tu ten doctor ning chu chwa turin an ron shil zuya an embassy lamin ma an ron la to lo ni phone an da nu chuan kolnel chuan Liu Zheng chu melin I chake ati thei ta Doctor ning lo chuak chu lo ngakin anin hmuchia chu anin kwa ta vongvonga boina dang an ne le thei ta mun re tak pakhata doctor ning le Liu Zheng te chu motor kalin bablu chuan thlona mangin afapa chu aron phur ve boka an ron chum chuan ron pom chuak vatin doctor ning te po chuan an lo puivat bablu chuan afapa chu doctor ning a kuta ngai ngam taka hlanin za takin asipai te nen chuan an salute chuya doctor ning te po chuan alpha chu man mo takin damdo in panin an phur ta ngal dal chu aral mong ta le a mi pui an hima no pangin nuam ti takin twalan chai thei ta bok damdo in lama po alpha chuan ma ason le a adam to hle doctor ning chuan video call in ning jang nen ain byak ti ra ning jang la akum phu lawa ril rupui tling reu ni bok nen anin kom to khop mai a superhero du Spider-Man chungchang te asoi puya China a local la kanin fiam dundonia ti in a som te hial chuti lai chuan warta Jeff chu man mo tak hian ron tlan luta news lo moma om thu a ron soi hlut an lo ngai chan chap chuan sarkar le bablu ten ni khadral ma a in rem na thu an thlun don thu soin an rama chuan in ka hai om to don lo ti in a soya an lom kher mai alpha po alo nui var var rewa thamwang taka anom thei to tur chuan hlimna le lomna tam tak siam sak ngalin muanna ti in phur tak chuan an aural ngal chap mai atuk lama doctor ning le Liu Zheng te chu dala thingtlang kho pakhata kalin no pangten an lo mu chuan an lo au chul hloma an kal chan te chu zongin no pang pakhat kho sik sang tak nei lo omalo ni Liu Zheng le doctor ning te chuan an enkol ngal zung zunga
ama motur ang damdoi te chu pe in nat na hlo om ani lo boka a thale mayang ti in a hliam te an tom sak nu chuan lom thu an lo soi mol mol hloma an zo nu motor laman pan lai chuan doctor ti chel chulin no pang ho chuan an lo ve boka liu jeng po chuan nui hak khak hian an motor lama a bek te chu wada in a kola ken sak ho chu a sem ta dia dia ta an lom hlom hle doctor ning po no pang ho bula chuan lawin khelin no pang ho po an phur hle a chuti lai tak chuan khoya changa lo kal nge ti shat lawin anin fiam na to la chuan grenade aron tlanol doctor ning chuan mu ngalin a au ngal vak vaka no pang ho po tlan dar ngalin doctor ning chuan bom chula in mun danga paitum chuan man mo takin atlan pui zuye thui po tlan lawin a pai rual cha chuan a puak zuya ama po leng zui lopin chele theina om zui lawa liu jeng chu mang ang takaron tlan phein doctor ning let hlom reng chu aron boi pui wata alula ma hliama nei ti a shat chuan chapur chungin chen pui tu au zuya ma se thingtlang khwa nammol ve mai an la ni a an ni tan chuan ti thewang khop mai motora doctor ning chu hlang lu tin liu jeng chuan sak takin damdo in lama pan puya amang ang bok si chu a chapa reng boka akha to kin doctor ning chu a kau reng bok in sum harati a ma se in ti pachana ngai bok si motor khalpa te chuan a chap chuak le hok thina doctor ning chu a chan mayang ti a hlau hle